UPS chung ko mai cham en tu te lali swa Krista migin chi bai ule tukina hian chanchin tha lu ka ziak chang som thum le panga atang a chang som thum le pariat thleng hian kan chiarange tin vantir ko chuan a changa a hnena tharau thiang hlim I chunga alo thlenganga chungnung bera thil ti theina in a hlia khuang che chu wangin mi thiang hlim lo piang tur po chu pathian fapa an tiang tin ngai te ilai chin nu Elizabeth poin atar hnu in mi pa paita a ching an ti thin kha tun thla hi a tharuk na ni to pathian thu chuak reng reng thil ti thei lovin a lowang atia tin marin ngai te lalpa boy nu kani I thuang zelin ka chunga thleng ro se atia tin vantir ko chuan akal santa a ti thleng hi ni sela helai hian lali swa Krista pian tur thu vantir ko manga pathianina aron puan lok na chungchang kha ni a mari kha thlan ani a vo bi ka ni na te pathian ngai sak zong ani na te lalpa a hnena omani ti te hriat tirina oma khatiang anga mi patchi tel lawa ngai te iraya nga fapai shinga nga hanti mai khan mari chuan a hlawa amang ang em ani nima se azo na kha azota awm tak mai kha vantir ko hnena khan chung chu engtin nge niang mi pa ka nei si lo tiani hei hi kan nuna po hian a lo thleng fo thin ani engtin nge niang ti hi a om reng boka engtin nge chu ni theyang engtin nge ka dam theyang engtin nge sum le pai ka nei theyang engtin nge chung te chu a har salu tukang ti te engtin nge kan hun local zel tur ni ang engtin nge kan nadil chungchang ni ang engtin nge kan eile barzon na kan in sakna tur ni ang khatiang khan keima ni le ka akai hnoi thil sang sanga hian engtin nge ni ang ti hian mang an na kan chunga hian a lo thleng fo thina mari po kha chu tiang chu atong ani han ngai tua khan thil ni theilo thil mak oi om lo lutuk te po ni ifapa pasali neyanga Joseph nenin in neyanga ti chuanin fapa in shinganga in fapa chu tiang khatiang ani anga ti po ni lo nula thiang hlim lani boxi pasal tel lo mi pachi tel lova fa nei na tur thu an dong mai kha amaka amang an thla ka a hla om bok ani ta chuan mari khan engtin nge niang mi pa ka nei si lo ti in zo na azo tani tukina po hian he zo na kan zo hilal pa hian a phalani ti te po kha karon soilang duwa inuna thil thleng a pathian promise ilo don to chu ati sakdon che ni ti nangma a chiang taka ishiat pathian o ishiat hun rei takal to ami lo la thleng si lo te po kha pathian irin tlata ivon tlat chuan lalpa hian ahun taka aron ti hlo tling don ani ti kha lo shen le ang che anupui bal sal chungchang ani emo I chung ka chungchang ani emo re bar chungchang ani emo inna itak sa chungchang rongbol na chungchang ifa ti chungchang ram le nam chungchang engpo ni se pathian o dik tak isya ani phot chuanin kha pathian o ishiat kha lalpa hian ahun taka aron ti thleng dik don ani nima se pathian o ani ti te po hi kan chian nga ya bible pathian thu pathian o kan shiat na pui ber chu bible hi ni a bible pathian thu ne na inkal pathian ro pui na tur ni lo lali swa Krista ro pui na tur ni lo hi chu pathian o hi ani lo fo thin ani chu wang chuanin hei tunlai harna borwa ka po hian in lar na ti te zekhel ti te le o sang te po a om thina chu tiang khatiang ani don ti puan te po chung zong a chuan kan buai tur ani lawa tin keima ni chungchang bik ani hi chuanin midangina min puan sak min tong trai sak na kha chu a confirmation mo a confirm na anron nem he tua khan kan ngai chau tur ani bokin ka sia hei hi keima ni chungchang ani a ring tu kan ni a pathian bepop kan ni chuan ka chungchang keima le ka kai hnoi ka chungchang hi chu pathian hian keima nge himin hriat ti rang ti hi karin vedan ani a chumi ba ka chuan midang kha tongtai na tu te le midang sang mang khan min ron nem hne sak thei min ron confirm sak thei ani ti ero chu kan hriat anga ya tin midai min ron puan sak ani pon keima nge na kashiat ve hilal pa hian aphal hi ka ring tlatani tiang khanin chu tiang khatiang in om don min lo ti ta sela keima nge khanin pathian o kha kashiat ve kha apoimo ani ti te kan shia tangai chumi ni lawa tu te mo akanin nga tlata tu tong trai tu emo
ka chung chang thu ani si trong trai tu emo kapan renga chumi atkal tlang cho pathian o shiat katumani chuan kha afam kim lo adik ber lo ani chu wangin nu le pa te chuan an fa te a shil khan du berang chumi kaltlang chumi chu lo shil ro an ti ni po in a thaber chu direct khani mo chu wang chuan kan pa kan pathian le wan siam tu ne na inzom na that tak kan nei ni chuan a o hi kan she the ni ti te po kha kan shiat non le angai ani ti chuanin heta hianin ma chung chu engtin nge niang mi pa ka nei si lo ti azo na azo khan van tir ko khana changa a hne na tharau thiang hlim ichunga alo thlenganga chungnung bera thil ti theinai na hlia khuang che atiani he tongkam khat ringot po hi mal som na nasalu tukani ti te po kha shithar le ila tharau thiang hlim ichunga lo thlengang tharau thiang hlim kan chunga lo thlen chuan enge ni ma bak chu adot le tu chu ti chuan mo chungnung bera thil ti theinai na hlia khuang che atiani tharau thiang hlim nei tu kan ni chuan chungnung bera thil ti theina hian min hlia khu nga la ni ti kan sia ta poimo piang thar zong chu tharau thiang hlim nei tu kan ni ti po kha kan sia ta ngai lali suwa krista kan nei la le chandam tu kan pom chia khan tharau thiang hlim chu keima ni hen alo cheng alo thleng nga la ni kha tharau thiang hlim khami keima ni om kha che theilo tilungai le tilom kha chu keima ni a in ngat to a ni ma se piang thar chu keima ni hian pathian nung tharau thiang hlim chu a omani ti chuan chung nung bera thil ti theina in min hlia khu nga la ni tuna po hian I har satna inat na eng po ni se taksa ril ru tharawa har satna eng po tokla piang thar lali suwa krista nei tuini phot chuan tharau thiang hlim ichunga nangma khan ichunga oma chungnung bera thil ti theina in a chel tlat che a hlia khu tlat che ni ti lo siang che kami te chu an mual pho ngai lowang lalpa na ti tlatani mishing ina mual pho na chiat na nia kan ngai hi lalpa chuan a ro puinan a ming fak na turin ama choi moinan a mangle fek thin mel ma pa se tanan minti chiat le minti mual pho tuma tana lang na zong po hi lali suwa krista hne na kan pe ni chuan lalpa hian a ro puina na mangle fek thin kan ti swal pal kan ti swal lui kan mistake kan zong nen hian lalpa hian a mang du vekani testimony kan shi thining ka ring shiat puina thatak tak tun ma chon chu tiang khatiang chu ni thina arui thina a ks thina a swal thina tuala that to a mo nun khatiang anga nun lus takalo mang nun lo uluk lo tak te po nali suwa krista an nei tak nuwa an nuna thla kheng dang lam na lo om ta an chan chin chia kha chan chin tha lali suwa krista chan chin tha ina a thla kheng ta chung mi te chu soitur an om thewani ke ni po hi ani na taka chuan kan ni vek mai ti ro pon lama chuan alang sarin kan mual pho lo ni mai thei ni ma se tu ma mi fel tak rengan om lo ti khania swal sa apiang kan nia keima ni hian huat na khak na thik na thin ur na chapo na te kan pian chwa puya ni ma se lali suwa krista kan nei china chuan tharau thiang hlim kan chunga om chuan lali suwa krista ang deu turin siam pui tlinin kan lo om thina ni chuta chuan hnung tol chang chau chang ti swal pal chang ti swal lui chang kan lo ne ni po in lalpa nei to tu te chu lalpa hne na kan kira ngai dam kan dila min ngai dama min siam thar le thina khang kan lo ti swal pal te kha in mu chwa nan lesson thar zir lai thara ama mangai le zwal nan min mangai zia shia chwa le zwal nan a that zia shia chwa nan te kan mang le thina lalpan a ro puina na mang le thina ni chu wang chuan eng ma hi pathian chuanin a khoral velo a west velo ani ti kha chiang hle ani ti chuan chu tharau thiang hlim ichunga lo thlenganga chungnung bera thil ti theinai na hlia khuang che atiani tin lai zon nu elizabeth tar to nu ina fa apai te po aron shiat tira chu ba ka chuan helai ro pui tak mai chu pathian thu chuak reng thil ti theilovina om lowang hallelujah lalpa chu fakinom ro se pathian thu chuak reng thil ti theilovina om lowang ti hi ka wa han du em I du ang u a ro pui ani he thu te hi tu na la ten karil ron lut mo han nge nyang zia chua mo emo
computer te a print emo na ka zia amo a banga te kan room a te tar te a thani achang chuanin pathian thu chuak pathian te omlo anga ngai na te pathian thu chuak po thil ti theilo anga ngai chang te om thin kan nuna har sa nei min chim tak tak a thlem na te a swalina min ti boina sat te hian nima se he pathian thu hi atharin siang u pathian thu chuak reng reng thil ti theilo vina om lawang chu wang chuan pathian ka atanga chuak ni chuan thil ti theina nei ani a hne na hian thil ti nei lovin akir le lovani ti pathian in min shil aka atanga chuak ka ti anga ti chu ati ani chu wang chuan innuna khan lalpa thu chuak khalo ngai changla chu athu chuak thil ti thei chuan I taksa I rilru I thlara wakal tlanganga a khoi chenga atidam chenga malsom na tharape don che ni level thara kai tir don che ni krista shiat na thuk zoga khan ahlang kai don che ni ti kha ilo she thar don nia pathian thu chuak reng reng thil ti thei lovin a om lawang chumi hnuah chuan mari kha a in submit ta thlap mai ani khatiang taka chianga pathian o hriat hnuah khan ngai te lalpa boy nu kani I thuang zelin ka chunga thleng ro se ati theita ani chuwang chuan ho u lalpa ma a hianin in ngai tlomin lalpa I boy nu I boy pa kani lalpa I fa kani lalpa I ta kani I thuang zelin ka chunga thleng ro se keima chuan ka she thiam ri lo engtin nge na iron tho don po ka shilo engtika nge min chan chwa don po ka shilo engtin nge min chan chwa don po ka shilo nima se I thuang zelin ka chunga thleng ro se I ma hian karonin pha hnuwa tope I thu thu in lalpa min tiang che min khoyang che ti in pathian ma hian lo in ngai tlomila ti chuan lalpa thil ti theina ro pui tak chu kan nuna hian aron thleng don ani mi na theilo amak an ti kha kan nuna hian kan mu fo mai don ani vamak em kan ti le thin mo ring tu te chu anwa mania lali so krista hnung zui hi khovela hianin hlim om ber phur om ber ani most exciting life ka ti thin mo thil thari om reng eng ma hi boring ve lo ani har sana ron to pon lalpan min chan chua ka mal som na thar kan donga a soi tur hi tam lu tuk thil thar hi om reng lalpa hian miracle thil mak hi kan nuna hian ti reng mai ani chu wang chuanin lalpa I thuang zelin ka chunga thleng ro se ti in mari ang hian ama hian in pe veng u ama hian in pha hnuayang u in ngai tlomang u ti in kanin somani I tong tayang olalpa kan pathian chungnung ber tukina hian I o min shia tharti le wangin lom thu kan shil chea lalpa tharau thiang hlim min pe kan chunga kan hne na oma chungnung bera thil ti theina min hlia khu tlata kami te chuan mual pho ngai lowang itia lalpa mual pho na tura kan ngai po I ro puina ni man let vek thina wangin lom thu kan shil che ni tukina hian kan zawa hian elama min hipla I boy nu I boy pa kan ni ti min shiat nun tirla mari anga I thuang zelin ka chunga thleng ro setia I ma a in pe a in submit thei turi min tan puila kan shiat thiam lo te kan at na te kan chapo na te min ngai damla lalpa ril ru thin lung in ngai tlom min pe la thu oi nai hnung zui turi min tan puyang che kan zawai hian mal min somla kan nuna I thil tum thap ber chu ti hlo tlingla min ko chan lom man min hu tir vekla nakina ro rel na ma I ma kan din huna hian boy thale ri nom iti tha e pu lom na lu ro tia lalpa min siam chan he khovela min da chan ang nge hi kan ti hlo tlin vek theina turin kan zawai hian min tan puyang che tharau thiang hlim voina po min zir tirla ilama min hi pangche lali so krista ro puina turin chung chu kapa lom thu soi chungin kan ron di le amen kan du tok le do ne phone number a hian SMS te phone call te in min ron be pop zel do nia har sat na te in ne ya lom thu soina tur te le counseling tur te po lalpan mal som cheu ro se thank you